Zin vei vah hi thil nuam tak pakhat a nih chang a awm ve a, hmun hrang hrang han tlawh kual a, khawvel han fan te phei chu mi tam tak duhthusam pakhat a ni ve a. Hmun nuam leh mawi tam tak tlawh tur a awm laiin thenkhat hi chuan an nunna thap deuh kher a han chet hi an nuam tih zawng a ni ve thung a. Tun tumah hian khualzin ten an tlawh thin hmun hlauhawm ber ber te kan inhau dawn a ni. Half Dome. Thenkhat tan chuan tlang han lawn a, trekking han neih te hi thil nuam tak a ni a. Chutiang chu he Half Dome hmun pawh hi niin Yosemite National Park-a awm a ni a. Helai tlang lawn chhuah pawh hi thil hlauhawm tak pakhat khualzin te tih thin a ni ve bawk a. Helai hmun hian khualzin te chu an duh ang tak chona hmachhawn tur a pe a, fit vak lo tan phei chuan a lawn chhuah ringawt pawh hi thil hahthlak tak a tling a. A tlang hmawr pan chhohna lai hi a buaithlak lai ber chu a ni ta a, khualzin ten awlsam zawka an thlen theih nan cable hmanga thlun chhoh niin kalkawng sial chhoh a ni a. Heng hrui te hi nghet taka thlun an ni a, nimahsela hetiang cable hrui an thlung chung pawh hian khualzin nunna chan erawh an awm fo tho a, thenkhat an pheikhawk bulina a zir loh vanga tawlh ta te an awm laiin Thenkhat fimkhur loh vang te leh heng cable hrui hmang duh loa lo lawn che sual ta sawi tur an awm ve thin bawk a. An taksa ina a tlin tawh loh avanga an chauh avanga che sual sawi tur an awm ve bawk. Emergency Rescue Team te helai hmunah hian engtik lai pawha duty tir an ni a, kum khatah mi za vel chuan nunna an chan thin niin an sawi a ni. Volcanic George He Russian rama mi Volcanic George hi Kamchatka phai kuama awm a ni a, khualzin ten an tlawh thin hmun mak leh dangdai ber pawl a nih bakah a hlauhawm ber pawl a ni bawk a. He ruam hi kilometre hnih vel chauha zau a ni a, mahsela helai hmuna va kal reng reng mihring leh ramsa pawh let leh tawh loh theihna dinhmun tha takah an ding a ni ber a. A chhan chu gas hlauhawm tak tak engtik lai pawha a put reng vang a ni a, chuvang chuan helai hmunah hian thlai te pawh an to thei lo hrim hrim a ni. Ramsa va kal te pawh an let leh meuh lo a ni ber a, helai hmunah hian zirchianna buatsaih niin scientist Gennady Karpov-a hoin kum nga chhung helai hmun hi thli thlai a ni a. Helai ruam thlai pawh to theih lohna hmuna ramsa kum nga chhunga va kal lo let leh ta lo an ruang awm zat an chhinchhiah dan chuan savawm 13, chinghnia pathum, sihal pakua, sazu 44, chauak 19 leh sava chi hrang hrang 40 chuang bakah sazupui leh mu te pawh hmuh an ni a. Helai tlang hi active volcano niin tlang kan mai theihna dinhmuna ding reng a ni bawk a, khualzin va kal thin te pawhin helai hmun hi chu an va rap kher thin lo a, hmun hla leh him atangin an thlir tir a, chumi bak chu kal phei an phal ta thin lo a, nimahsela khualzin ten helai hmun hi an thlir chak a niang chu kal an awm ve reng a ni. Lawnga riah. Lawnga chawlh hmana zana han riah vel te chu thil nuam tak a ni ang chu te pawh kan lo ti mai thei a, a ni leh kha lawng kha a hrang thin niin sawi ta sela, ghost ship ni ta sela a dan a dang deuh mahna. Tuna Ireland vaukama awm MV Alta lawng hi 2018 khan tuipuiah a chhuak a. He lawng hian chian lohna a nei a, a him tawk lo nia an hriat avangin a chuang zawng zawng chuan an rauhsan ta vek a. Tichuan tuipui chuan a len kual ta a, Bermuda Triangle bawr vel hnai takah te pawh len lutin suam hmang pirates ho kutah te pawh a tlu lut nia hriat a ni bawk a. Tichuan Africa leh Spain ram te a paltlang hnuah Ireland vaukamah hian a len chhuak ta a. Khualzin te rilru verh zawng tak niin khualzin hiptu tha tak a ni zui ta a. Khualzin tam tak chuan he lawng hi tlawhin a chhungah te hian an riak a, an fang kual bawk a. Mahsela thuneitute lam chuan fimkhur hle turin an chah a, a chhan chu heng lawng te hi an mawih tawh bakah hmun hrang hrangah awng leh kua a tam tawh a. A innghahna lungah pawh hian duh ang tawk chuan a innghat nghet lo nia hriat a ni bawk a, thenkhatin a hrang an lo ti ve chhen bawk a. Mahsela khualzin tam tak chuan he lawng hi tlawhin mi tam takin an luh chhuah a, an fang kual a, nuam pawh an ti phian thin a ni. Bawng kawlh chhaih. Hetiang ang bawng kawlh chhaih a intihhlim hi ram tam takah an uar ve hle thin a, kan lo hmelhriat sa fur tawh pawhin a rinawm a. Hetiang hmun hlauhawm leh lian ber hi Pamplona, Spain hmunah hian kum tin July ni ruk atanga 14 inkar chhung vel hian hman thin a ni a. A hmuna chengte bakah khualzin tam takin heng hun te hi an zuk chhim ta thin a, heng bawngkawlh tak tak te hian an sik loh nan an zuk tlan kual ve vel ta thin a ni. Heng bawngkawlh te hian chiang tak taka an sik fuh chang a tam a, na tak taka inhliam te pawh an awm nual thin bawk a. 1910 atanga an tih tan tawh kha ni a hriat niin a vaiin mi 15 vel chuan nunna an lo chan tawh a ni. Hemi hunah hian inhliam an tam thei hle a, heng bawng te hian an chil avanga inhliam ai hian mihring leh mihring an insuthlukna lamah leh an inbawhbuaina lama inhliam leh hliam tuar hi an tam hle zawk bawk a. Hetiang hi kum tin huaihawt thin a ni a, mipui tam takin an lawm hle a, khualzin hiptu tha tak niin khualzin te pawhin an pan nasa hle thin a ni. Danakil Thlaler. Ethiopian rama Danakil Thlaler hi khawvela thlaler lum ber pawl leh hmun hrisel lo ber pawl a ni a, mahsela helai hmuna kal khualzin te hi kum tin telin an pung telh telh thung a. Helai hmun lum zawng hi Celsius degree 40 bawr vel a ni tlangpui thin a, a bakah awmna lai hi active volcano hmun niin tlang kang mai thei dinhmunah a ding reng bawk a. A bul vela dil awm te pawh hi acid lake tih niin hmun hlauhawm tak an ni bawk a, heng tlang kang leh tui te hi a inpawlh avangin sulfur leh iron a insiam chhuak hnem em em a, chumi avang chuan a hmun pawh hi a lang hring eng deuh vek hlawm bawk a. Hemi ani awang hian hmun thenkhat laiah phei hi chuan thawk pawh a thawk hleih theih thin lo a, he thliar kar hi khawvel danga hmun te pawh a ang lek lek ti pawl an awm a, a dikna chen pawh a awm thei awm e. Khualzin te erawhin an tlawh ve reng bawk a, nimahsela tlema khawlum loh deuh lai leh volcanic activity tlem deuh hun erawh an nghak ve thin niin an sawi. Elephant Kingdom. Ramsa te hi hmuh an nuam a, a bikin sai leh ramsa lian hlauhawm tak tak te phei hi chu hmuh zen zen tur an vang a. He Elephant Kingdom pawh hi Thailand hmuna Wildlife Sanctuary pakhat a ni a, he hmunah hian heng sai lian tak tak te bulah hian hun a hman theih thin a. Nimahsela heng sai te hi helai hmun ti hlauhawm tu ber hi an ni lo a, heng sai bula hun an hman zawh tawh hnu lamah hian khualzin te hi awle chawpek theihna hun remchang siam sak thin an ni leh a. A rualin mi 15 te vawi khatah kalkhawm tir thin niin heng awle rilṭam tak tak te ei tur hi an pe ta thin a, heng khualzin te hi thira hung vek an ni a, mahsela hmun thenkhat erawh tuna kan hmuh ang hian a him lo ve hle bawk a, sorkarina helai hmun hi an hriat chian hnu chuan khualzin tlawh theih tawh lo tura khar niin heng awle te hi ei tur pek phal a ni tawh lo a, an ti tawp zui ta a. Mahsela hetiang awle te hi hnai taka hmu chak kan lo awm a nih chuan he Croc-Acoras Cova Darwin Australia hmunah hian chutiang thil chu tih theih a ni a, he hmunah hian tank chhungah khualzin te chu kaltira dah niin tah chuan awle te chu hnai taka an bul bawr velah te an rawn hleuh a, awle te nen hian hnai taka an inhmachhawn thin a ni. Devil's Pool. Victoria Falls hi hmun mawi leh nuam tak a ni a, he feet 354 a sang tui khawhthla hmun hi khualzin tam tak hip khawm tu a ni bawk a. A mawi viau e ti lo chuan a hlauhawm ru zek bawk a, helai hmuna hmun lar ber tih theih chu he Devil's Pool hi a ni a, video thenkhatah te pawh kan lo en tawh hlawmin a rinawm. Helai hmuna a view tha ber a nih vang te pawh a ni anga, helai hmun tlawh tu te reng rengina an tlawh ngei ngei thin hmun a ni a, a hmawr tawpah hian chet sual hleka tlak theihna hmun a awm thung. Heng tui phone te hi chak tak an ni thin a, tlema chet sual hlek chuan feet 354 a sanga tlak thlakna tur a ni nghal mai a. He hmun hi August thlalai hawl atanga January thla inkarah bak kal phal a ni lo a, hun dangah phei hi chuan heng tui phone te hi dawl zawh ngaihna a awm lo hrim hrim a ni. Kham sanga riah. Tlang lawn hi thil na mai a ni lo a, tha leh zung nasa tak sen ngai thil a ni a, hun hmasa lamah te phei khan chuan tlang an lawn a, an chhuk leh a, tichuan hotel emaw khawi laiah emaw riah buk an sual ta thin a. Thiamna lo pung chhoin khawvel lo changkang zelah hetiang tlang lawn mite leh khualzin tam tak hian hetiang kham sang vela riah hi an intih hmuh vel zel bawk a. Hetianga sanga lawn hi thil hahthlak tak a nih tawh laiin an hahchawlhna tur an han siam chawp leh zel te phei hi chu thil harsa leh hlauhawm tak a ni ngei ang a. Tlemin lo nghet lo palh ta sela, an nunna thap thil tak meuh meuh a ni tih erawh an hre chiang ve hlawm chuan a rinawm. Mahsela, hmun hrang hrangah khualzin te hiptu tha tak a ni ve bawk a. American mi Royal Robbins an tih hi hetiang kham sanga puan inkaih hmu chhuaktu nia hriat a ngaih hi a ni a. Hetiang ang khama rihna tur hmun hi hmun hrang hrangah siam niin khualzin te pawhina an tlawh pawh leh an pan nasat tak hmun a ni a, khualzin hiptu tha tak a ni chho mek zel a ni. Aw le kha kha tun tuma kan inho theih te an ni a, entute chungah lawmthu ka sawi e.